siêu lệ hey xôm phép thì đó hello thì đủ té chỉ bài vét ô lệ tuần trúng căn video tu ra chuanin Apache RTR 160 air filter anh check đó na về làm bằng side ai hiền oma hay lại chung ai hiền kan hung cái video ở khang cái soi phô tôi air filter hi check ulu hi angaya yang Apache hawa hiền sponsor sang chi kha manga sponsor hi area phei chuan anh nghe azop về thế nhỉ mo sponsor chu wang chuan air filter te hi available lo te kan check ut ko ngai anh nghe ngong the ya anh nghe ati kholo the ti te kha kan sei nual to sei non te po hi a thain kan chi a tun chung kan video po hi kan ron si no sam pakhat po ni a air filter hian kan engine thisel na le thisel lo na kong thui takin asila ni ti hi se samang u a thelo te po khan ti han lo se zel ro air filter hi poimo tu kani hi nei tu pa hian air filter khoi ngai lo wati kan check don ni honga siêu lệ tông không phải mấy khu air filter hình rõ xôm phép thì đó thật như thế này sponsor xây toàn khán thì hiện xôm thế này petrol hi anh một chân hi áp phụ pay về trên air filter box làm bằng hiện chút chuan sponsor mang chi hậu hi chú ở đây đó chuan hệ tụ nằm yang hiện ở tít chặt này ngô tuk sponsor te chawang hi emi thir tel lo hian sponsor te chawang khan omamo Apache ho chuan hi hei ku azop vek thei to engemaw một chân hi air filter hian oil te po hi kal ve phei ve thina thun over te hian he tunami po hi amom to chut mai oil te po na chi ave don chiang hei chiang rang mai ti en to person sia thiam har mai the mai khoi hian he amom thang a chef ve kani Filter Thlak ngay đó này sponsor mo tiếng tlan pui rang pui chun kha chen lai kha the tin hek thla to ta dai rekin vai vut kha hi don ni chu vai vut a hi pa chu heta mi pai pa hena kal phea air filter sorry carburetor te ati lo the slider te khan mo slider kha kan rianga te chuk chho rang kha ami slider te kha atirang ma china tin chu ba ka ana sat phei chuan ta engine a chuk thla a block te piston ring te khating kha ti lo thin ta ni chu chu poil to ka air filter hi kan uluk sam mangaya check pe sam mangu tu ni mi po hi ei check lawin la mang rang phei salang chuan poi thui don ni mo ei asom
som với nuôi chuan thar kan vuang air filter thang tur chu oma he cheng zaman ani a kan en chinang om dan he sponsor chu ni engting e kan ti fai kan ti chuan khumi tang kho kan la chua kanga abal le bal lo kan check khan hei hi asuk fai thei ni mo suk vek the he sarf te pon chuan ni sa kan pho ro mai nga abal na sat lutuk lo chuan kan beng fai thek thek nga mo bi khan check ve pe ngai ni hei a thapa nga ya chuan ti hei engang pon weila som thei tur ani lawa a hlui hi chu hei air filter asom vek mai ni mo thui khop mai ti hian kan thun lut mai nga asalo em mai ni air filter hi hei phe chu aspons hi ni mai a chengza helampang a hon hal lo boka tikhan hengan vuanga mo chuan hi ti hengan china ka kan kilanga chuan cover khang kan vualenga side cover hi azo chu ni me har saloni mo lutei ankol uluk ram ram mi tha atnuwa kan ankol uluk that pe lo awanga atnuwa puisa sen chok chok wa chuan a fin thla ka ni kan ankol that pe lo wang hian dik tak chuan chiat pha thina kan du na hmuna min thlen pui thei rang kan du chuan kan duat ve ram anga ni mo oil thak te khatiang khan a maintain lampang kha kan ngai tu ve ram anga ni kan ngai tu na kan sen ve reng angai enga chumi huna oil thak le na tur khatiang khan chumi huna servicing le na tur asumang zong pon khatiang khan kan enge hei kan sum tho chua tang I da san ve ke ke te kha a thadon mangi o kan lo ti ve ni ju thanem ngai na in enge thil dang heta engine lampang effect thui to chuan sen so te asang to thin sia khang kha thlen lo nan heng filter ti fai te hi engine oil level check te mo engine oil thlak that te tiang khan plug po hi ka ti ka soi du lok plug chung chang po hi a thada wanga man char te hi ke chuan a tha ka ti lo a chan chu a then ti chu kan thlak don her thon dona bung dei te mo plug an man rei tol tu ko wang khan enge a condition la tha empty a tha to lo hnu a chi hingan check ta thina khatiang tur khani lo li thei ankol dan mo a that lai tho wa check hi a thani thil poi zo ka thlen main lakte bun phe de phe chuan a her chuna lai noi china bun phei chuan nge niang a her chu a theilawa a then te phei chu engine down te ngai pha thial thina mo khati ngai lo tur khan enge kum thum man te chuan plug to chuang lawa plug thar man te kha a fin thla ka ni kan lo ti ve ni chu thanang mai nei ti hian kan fitanga helai en lo chu video chu kan du to kang hei en ro a som ne khop mai bong e khoro ti po angalom lu thei en kol na konga taima kan lo chu ram zel don ni ti khan kan video chu kan du tok le photang